Hello. Alei kadam chalawa voin chu vlog pa ngain karun vlog thei don lawa tuna hanin drip ka kai me ka masila chumi aya chanin hei ommei me hi ani nom thawa ti tore mem ka nei chang lawa chuwangin zona chen kha chan pa in kasum don bul chan dan ron soi pa in tuna enge ka ti lai me khi ron share ve cheu ka du mo ka mel hi chumin lau she tham ro che top elaw ama sabera chanin usang sang sumdong bulchan du tan engtin nge bulchan dan tur ka shelau ti le pugos kha ilok tak tak lai khan engtin nge I malak tan tuna an bum na chele pugos network marketing kha engi ain an lo na ti ni ta mo chu ma sabera ka ron chan du chu Q&A zona le chan na po khang ka ron chang no la ni chu adang lam na kha chu network marketing kan ti hian pugos te ang te lambre te chi sang sang ka lo khoi ve to ni chu pro yang te hlok pui vek mana mai ro chu network marketing hi chu avul chung hi are lo ve a atira lu le mi zong zong in an lu to nuwa lu hi adana dang ve lu tu ka mo ho chain de chu hei kamu pa deu me ang lo in ngai thla thei tho lem atira lu hi a hlok thak e ma wangin atira ka lut ngai lawa ke chu mi na an lu vek to nuwa yani ka she ve chau chi na mo ka wang khanin avul tak tak chung kha khanin ka lut man lo chi na net han soi la piugo sa kha chuanin car fan thlengin ka khol ve man ani chu scooty te ka donga scooty aya iPhone 11 ka kala chuanin trip te po hei Dubai trip te Korea trip te po kha ka nei ve ka achieve mana ma se covid lai ni wang khana aya cash in kala ve ka mo network marketing kan lo soyanga ke mani boom kan to dan scam ti boom tok ti mai la sum kan hlo dan ne na ain an lo na chu ke hei network marketing a chuanin poisa hi khatianga nuai kha thelu angai ve lawa join mana om lawa kan documents ngai ang kan submit khan ID kan nei ngal topa masela sumdong kan ni angin kan bulchan don chuanin bungrwa la ka ngai ve a khatianga wang khanin alo bera sang kwa tanga sing khat bor man kha bungrwa kan lata bungrwa kan lak na ringo ta po khan points kan mungal ta chuan kan antenna bungrwa kan lak po khanin kan shal le na khan hlep kan nei bo kan chu kan lak na le MRP khain ang lo ta chuan downline zona ngai thunga network marketing a chuan hlok tak tak tur chuan suta downline ni neya downline te kha an chet that ve le zel kha chuan tikhanin hlo kha inei cheu thei don ni chu network marketing chu ni ta tuna karon explain do na chan chu mo tunlai hianin thil pakhat ti le mek ka nei ta ni chu network marketing athar mizoram ma hianin kalu khan nimina kalut ve cha ID kala nei lo ni chu ID hi kan la nei lo fur hloma voina chang hian ID kan nei chau hlomang tiang chu ni ta ala tir ema wang hianin chan sal la tha ema chuanin network marketing chu he apply na zer hi ni lu to kani chu entrinan network marketing ti thiam vak lo hnuaya lut tala nangman thahnem ngai viau mala apply ni na afit ne lo che chuanin mani ngor chuan a har sa ve china kan line hi fulu to ka mase tuna hanin downline tur hi kala zong vak lawa chan chu kasim deuh to chu he an pe lo chunga som lui hi ka du to lawa an mani na pe tak tak thahnem ngai tur le network marketing chin chang lo she tak tak to hi tuna hianin ka du a hei ka downline te hi chu an van nei ve na deuh chu pathian ko ngai na zara followers te hei social media tang hianin pesha te kan lo nei that na lama hianin downline hi ka nei chak velu tuka ta chuan mani thawhlo ni lo ka ti mai keima na downline ka pe ka changa om mai mai hlo nei
engmah effort spec tum lo khan om thina ha ka tha na thina chuwang chuan tuna pawh chutiangin downline tur hi kala zawng mawl tawp hri lo maw mase sumdawng tak tak duhin awma network marketing lo ti hrep tawh in nih phei chuanin ka direct emaw binary in kan kal ani chu network marketing ti tawh ho chuan in hrethiam anga binary in kan kal dawna tun chu direct pahnih chiah ka nei thei a chutah chuanin direct tur chu mi pahnih ka thun tawh a chumi hnuai chuta tanga engzat ngemaw pawh tan pawh hian ala hlawk hetinan in luh hma dana zirin downline ka nei a piang khan in hnuaiah a awm thla zel dawn tina ni chu in hrethiam em in lo luh hma chuan nangmahnin thahnem in ngaih bawk a in thun luh bawk phei chuan ka pek zawng cheu nen khitah in awm deih thei dawn ni chu chuta titpei tak tak in awm chuan comment section ah khan in number lo drop ula maw ka rawn bia cheu nga peilo kha chu in interest lo chuan lo sawi lo tawp ula chan chu network marketing ti thang chuanin a hlawk zia kan hria a hei a thar tirh laia luh phei chu awm zia a nei zual lutuk ani chu chu ka rawn sawi zuai duh a ka duh sak te tak tak chiah ka direct ah chuanin ka dah nih chu tuna pawh hei thahnem ngai peih tur ang chauh maw chuanin hei ka nuam lo lutuk a voin phei chu ka vlog lo hrim hrim a dam chuan tila dam lo na wanga aizawl kal chu kan tum tho a rem chuan kali hian aizawl ah kan rawng kal dawn a eng pawh chu ni se voin atan chuan ka vlog dawn lo hei hi lo en tawp mai ro sumdawng duh hote engemaw khanin zawhna min zawt nasa sia bultan na tur hre lo in awm chuanin ti ve tuin awm chuan in number kha comment section ah lo drop tawp ula maw chuanin live whatsapp char deuh hlek a sawi ho duhin awm chuan comment ah khan usang sang nak tuk zana lo live na lo ti ula lo live dawn ania pawh chu ti se bye bye vek phot ka hmel chhe si hriawm bye bye